Awle ngaithlatute chibai leh vek ule. Hmanlai hian ramhnuai pilril tak maiah chuan thingtlang khua lian vak lo hi a awm a. Chu thingtlang khua te reuh te mai chu Huisbar ut Lalrama awm niin chu khua cheng mipuite chuan an ramhnuai vel te chu an ngaina em em mai a. Amaherawh chu, chu chu thingtlang khua ramhnuai pilril tak maia an awm chhan leh ramhnuai cheng ramsa te nena an awm ho chhan chu a ni lem lo va. Harsatna lian tak mai an tawh vanga chu ramhnuaia thingtlang khua chu din ta an lo ni reng mai a ni. Ni khat chu ramhnuaia thingtlang khuaah chuan nula hmeltha tak mai hi a lo lang a, chu nula bulah chuan hmeichhe naupang te hi lo kalin a hnenah chuan Lal fanu, kan khaw lamah kan la haw leh thei angem le? tiin a rawn zawt a. Chu nula chu an Lal fanu lo niin Lal fanu chuan hmeichhe naupang hnenah chuan Aw le a tha e, Kan khaw lamah let leh chu i chak viau a ni maw? Ball a tui awm keng chung khan chu i duhthusam chu i sawi thin em? tiin a lo zawt let ve thung a. Hmeichhe naupang te chuan chutianga a tih thin thu chu a lo hrilh a. Lalfanu chuan hmeichhe naupang hnenah chuan, Aw le tha e, he ramhnuaia thingtlang khua kan chen chhunga he ramhnuaiin a thil min zirtir zawng zawng te hi keini hian kan hre reng a nih phawt chuan engtik nia emaw chuan kan khaw lamah chuan kan la let leh ngei ngei ang, chuvang chuan lungngai reng reng suh, tiin a lo chhang a. Ramhnuai pilril taka khua an lo din chhan chu thil dang vang ni lovin dawithiam sual tak mai Sarkaa'n an Lalramah chuan rorel tuma a lo beih vang hi a lo ni a. A dawi thil tih theihna hmang chuan Huisbar ut Lalram chu nasa takin a rawn bei ta a. Lal fanu Ivy chuan a theih tawpa lo bei letin lo dang ve mah se, a theihna te chu a tlem tham em avang chuan chu dawi thiam chual tak mai Sarka chu a hneh thei ta lo va. Chuvang chuan an duh reng vang ni lovin loh theih lohna vang zawk chuan chu an khawpui nuam em em mai chu chhuah chanin Ramhnuaiah chuan thingtlang khua te reuh te mai chu an din a lo ngaih phah ta a ni. Sarka chuan Whisper ut Lalram chu tihluihna hmangin a awp bet ta a. Lal fanu Ivy chu ramhnuai lamah chuan mi tam tak te nen tlan chhe mah se, Sarka chuan zawn hmuh leh ngei chu a tum tlat a. A chhan chu Lal fanu Ivy chuan thil tih theihna danglam tak mai a nei a ni tih a hriat avang chuan engtik nia emaw a inrin lo hlanin amah bei tura lo let lehin a rawn hneh mai ang tih a hlau a ni. Chuvang chuan Sarkar chuan a mite chu hmun hrang hrangah chuan tir chhuakin Lal fanu Ivy chu a zun tir thin a. Mahse, hun rei tak an zawn hnuah pawh chuan Lal fanu Ivy leh mi engemaw zat te ramhnuaia an birukna hmun chu an hre chhuak thei chuang miah lo a ni. Nikhat chu Lal fanu Ivy bulah chuan an khua pa upa tawh tak mai leh an mi rawn ber mai chu lo kalin Lal fanu Ivy hnenah chuan, Lal fanu, he ramhnuaiah hian hun engemaw chen chu kan lo cheng ta a. Ramhnuai hian thil tam tak min zirtir tawh bawk a, tui hlutna leh a tangkaina te min zirtir nasa tawh hle a, mahse thil eng emaw kim lo awm tlat hian ka hre tlat a ni. Chu chu tuia thil awm niin ka hria a, i mittuia magic thil tih theihna awm te hi a ropuiin keimahni min venghimtu pawh a ni ngei mai a, mahse, I mit atanga mittui a lo chhuah piang hian mite tana damna thlen mah se, kan khua te hi min venhim phah mah la. I mittui tlak apiangin i chakna nangman i hlauh then zel mai bawk si. Chuvang chuan he kan khua mite leh he kan khua hi min venhim nana i mittui hi i cheng char char a nih chuan engtik nge maw chuan nangmah zawk pawh hi Kan la hlauh phah mai ang che tih ka hlau a ni, tiin a sawi ta a. Lal fanu Ivy chuan An khaw upa chu a chungchangah chuan lo lungngai viau lo turin a lo hnem a. An lalram leh a mite tan chuan a thawk tawp thleng pawha insen ral vek a huam thu te a hnenah chuan a lo sawi tel bawk a ni. Chutia an sawi ang chuan Lal fanu Ivy mittui chuan thil tih theihna danglam tak mai hi neiin a mite zingah chuan natna nei leh harsatna tawk te an awm apiang chuan Lal fanu Ivy chu lungchhe takin a han tap a. Chutia a ṭah zawh veleh chuan amah chuan tihdam theihna power danglam tak mai hi a lo awm ta ṭhin a. Chu chuan hliam te natna eng pawh mai chu awlsam tein a lo ti dam ta thin a ni. Amaherawh chu an khaw upa ina a sawi ang chuan Lal fanu Ivy-in a mittui a han chen ral apiang chuan a chakna te chu a lo tla hniam leh sawt mai thin a. A mittui chu an lalram leh a mite tan chuan thil hlu leh tangkai tak ni mah se, amah chuan a tawrh phah nasa ve hle thung thin a ni. Nikhat chu Lal fanu Ivy chu an khaw upa chuan a inah chuan a ko va, a hnenah chuan lehkhabu hlui tawh tak mai a hmuh chhuah thu leh chutah chuan Phoenix chanchin a lo inziah thu te Chu Phoenix chuan khawvela thil ti thei leh ropui ber mai pawh hneh thei loh reng reng a neih loh thu te, a inziah thu te a lo hrilh a. Chu thu chuan Lal fanu Ivy beng a verhin ngun tak leh uluk em emin a lo ngaithla a. Upa chuan sawi chhunzawm leh zelin, Phoenix chu kan zawng hmu thei hlauh a nih chuan Sarka kan hneh theihna turin min puitu tangkai tak a ni ngei ngei ang, a ti a. Chu chuan Lal fanu Ivy chu beiseina sang tak a lo neihtir ve bawk a. Upa hnenah chuan, Aw le, a tha e, a nih chuan Phoenix chu zawng tura ka kal chhuah vat a ngai a nih chu, a lo ti ve nghal vat a. An hlawhtling ngei dawn em tih chu hriat ni lo mah se, a mite tan chuan eng thil pawh tih chu a inhuam nghal hle a ni. Tichuan, an khaw upa fing tak mai chuan lehkhabu tang chuan Phoenix chenna awm ang te chu a han zawng kual ta a. Chumi hmang chuan map a rawn din chhuak ta a. Chu chu Lal fanu Ivy chu a rawn entir a. Lal fanu Ivy chuan chu map chu uluk taka a han en vang vang hnuah chuan mak tih hmel tak mai hian, Hei hi eng nge awmzia le? Map in Phoenix awmna hmun nia min kawh hmuh hi Whisperwood Lalram ram laili vel lai tak a nih hi. Chu chu ramhnuai pilril taka awm a ni bawk a ni, a lo ti a. An khupa chuan in va kalna tur hmun chu a kawng te a bum rovin hlauhawm tam tak in tawk dawn a ni tih hre lawk sa ula. Chuvang chuan sipai eng emaw zat te nangmah tanpui tur chein i rualin lo kal ve sela tha ang. Ramhnuaiah chuan ramsakawlh leh koham tak tak mai ten an lo bei dawn cheu a. Chuta tan chuan sipaite chu nangmah pui turin an tangkai dawn a ni. Chuan Phoenix chehna hmun chu in thlen dawn velah chuan inthenfaina tui thianghlim tak mai, mak dangdai zet mai chu a lo awm bawk dawn niin ka lehkhabu chhiar hian a sawi nghe nghe a ni. Fimkhur takin kal ula, dam tak leh hlawhtling takin in lo kir leh ngei dawn a nia, tiin duhsakna a lo hlan nghal a. Lal fanu Ivy chuan an khaw upa hnenah chuan a awm loh chhunga an khua chu tha taka lo enkawl tura ngenin an khua chu a kuta dah thu te a hrilh a. Chuan amah pawh chu fimkhur taka an kal tur thu leh an lo let leh vat tur thu te a sawi tel bawk a. Chumi hnuah chuan sipai te hruai chuan Phoenix chu zawng turin an kal chhuak ta a ni. Whisperwood lal in ropui tak lamah ve thung chuan Sarka chu a hnung zui tur rinawm tak mai Travis-a nen chuan tukverh ah an lo dak dun mek a. Travis-a chuan Sarka hnenah chuan, Sarka, kan mitir chhuah te chu Lal fanu Eve-i chanchin hre lo leh engmah hmasawnna nei lovin an lo kir leh mai ang tih ka hlau a ni, a han ti a. Sarka chuan Travis-a hnenah chuan, Travis, Eng hian nge min tina ber leh min ti thinrim ber tu i hria em? Lalfanu Ivy vang hian mipuite hi tumah ka lama chang duh an awm lova, anmahni hi tihluihna hmangin tunah hian awp bet mah ila tumah hian min zahna tak tak an nei miah lo a ni. Chuvang chuan Lalfanu Ivy leh a mi hruai chhuah te thingtlang khua an awmna hmun chu hriat chhuah ka duh tak zet a ni. Amah ber ka thuhnuaiah ka dah hunah chuan a hnung zuitu zawng zawng te chu ka thuhnuai sa an ni tawh vek mai dawn a ni. Lalfanu Ivy, engchin nge ka lakah hian i la biruk theih dawn? Ka la zawng hmu ngei dawn che ni, i chak lovang, tiin a inhrosa tun tun a. Tunah la hlawhtling thei rih lo mahse, Lalfanu Ivy-i a zunna chu engti kawng mahin bansan a tum lo hle niin a lang a ni. Chutih lai chuan Lalfanu Ivy leh a mihruaite chu ni thum lai mai ramhnuaiah an thang hnuah chuan an kalna tur hmun chu an thleng teuh tawh hle mai a. Travis-a pawh chu Lalfanu Ivy leh a mite an birukna thingtlang khua chu zawn hmuh tumin ramhnuai hmun hrang hrangah chuan a lo teh kual vel ve mek bawk a. Lalfanu Ivy leh a mihruaite chuan an kal tumna hmun chu lo thleng lek lek tawhin an chauh deuh tawh vang chuan rei vak lo chawlh an rilruk ta a. Sipai hote chu thingkung hlim hnuaiah te an thut hahchawlh lai chuan an bul maia dil kamah chuan Lalfanu Ivy chu zuk kalin dil kamah chuan a han ṭhing ṭhi a, tui chu a zuk en chuan tuiah chuan hlimthla chu a zuk hmu ta a. Engati nge ka mittui hian magic thil tih theihna a neih le? Chuan keimahah hian thil tih theihna a awm a nih si chuan Engati nge keimahna tuar kher lo hian thupek hmanga ka magic te chu ka hman chhuah theih mai loh ni? Mite tanpui turin keima'n ka tawrh zel a ngai si, hei hi enge chhan ni ang le? tiin amah chuan a tawng ta mawlh mawlh a. Chutih lai chuan dil chu lo cheiin dil lai tak vel atang chuan fairy ni awm tak mai hi a rawn lang ta a. Lalfanu Ivy hnenah chuan, Chibai le Lalfanu, ni hman nuam le a rawn ti a. Chu fairy chu a han hmuh chuan Lalfanu Ivy chu mak tih leh hlauthawng deuh tak chungin a han phu deuh zuk a. Tu ngei ni, kal chun nghal vat rawh, tia lo sawiin a ngun hnam chuan a lo tin nghal a. Chu nula chuan Lal fanu Ivy hnenah chuan, Khawvela hriam hrei tha ber ber leh hlauhawm ber pawh ka lakah hian hmang mah la, chu chuan engmah tih theih a nei chuang lovang. Kei hi thudik angel ka ni a, Chuan thudik chu tihhlum thei a ni lo bawk a ni, tiin a lo chhang a. Lalfanu Ivy chuan, Ka hrethiam lo hle mai, a lo ti ringawt a. Nula chuan, Lalfanu, tui hian hriat rengna a nei a. Chuan mittui hi na avanga kan mit atanga lo chhuak niin kan rilru natna te leh kan lungngaihna nasa tak avang tein mit atangin mittui a lo chhuak thin a ni. Na chuan thil eng emaw min hrilh duh a nei fo thin bawk a. Tunah chuan hei hi i hnena ka thil sawi duh tak chu a ni e. I hlauhna te hi i hneh a ngai tawh ni. Pawn lamah chuan i huaisenin i mite tana bei tur chuan engmah hlauh i nei lo pawh a ni thei e. Mahse, nangmaha hlauhna i hneh thei lo lai tak kha i thil tih theihna i hman chhuah theih loh chhan chu ni e. Chuvangin, tunah chuan nangmah leh nangmah kha inhnehin inrintawkna nei la, chuan i chhunga thil tih theihna awm kha i mittui atang kher ni lovin i hmang chhuak thei tawh dawn a ni tiin a rawn hrilh ta a. Chutih lai chuan sipai hote chu lo harin Lal fanu an bulah awm lo a ni tih an hriat veleh chuan an rawn zawng ta a. Sipai hote an lo hnaih veleh chuan chu nula chu chawp leh chilhin a intibo zui ta nghal a ni. Lal fanu Ivy chuan sipai hnenah chuan, Engati nge in lo thaw tak mai? Naktukah nilengin ramhnuaiah hah taka kan la kal leh a ngai dawn asin. Chuvangin chawlh hahdam hi in mamawh ni, a lo ti a. Sipai chuan, Eng thu nge mawi sawi le, Lal fanu? Tunah hian chhun lai chauh a lawm a la ni, zan a la ni reng reng hleinem, a lo ti a. Lal fanu Ivy chuan mak a ti ta hle mai a. Amah chu magic thil mum lian tak mai chuan a lo hual vel avang chuan pawn lam te pawh chu a lo hmu thim vek mai a. Mahse, a nihna takah chuan pawn lam chu la thim lovin chhun lai vel tak hi a lo ni zawk a. An lal fanu chungah chuan thil danglam tak mai a thleng a ni tih sipai chuan hrethiamin lal fanu Ivy hnenah chuan, Lal fanu, he thil hi hman tangkai tum ang che aw, a ti a. Sipai chuan Lal fanu chu hmuin be thei vek mah se, chu thil bial mak tak mai chungah erawh chuan a lut ve thei miah lo va, khawih pawh a va khawih thei lo a ni. Lal fanu Ivy chuan a power chungchanga thu dik tak chu a thil hriat chhuah duh ber a ni a. A rilruah chuan a hma lawka dil chhunga nula a tawnina a sawi. Lal fanu, tui hian hriat rengna a nei a nia a tih kha a lo lang a. Tichuan, tui atang chuan thil eng emaw hriat chhuah theih inbeiseiin tui chhungah chuan a hlimthla chu a zuk en leh ta a. Tuiah chuan a mittui chu a zuk far ve leh chuan thil mak tak mai hi a lo thlengin tui chhungah chuan hun kal tawh a nausen lai, a nu ina a pawm lai hi a lo lang a. An bulah chuan a nu unaupa neih chhun a nu ina a hmangaih em em mai chu a lo lang ve bawk a. A nu chuan a unaupa chu hmangaih hle mah se, a unaupa erawh chuan a lo hmangaih let ve tak tak lo niin a lang a. Ivy nu ina a rinna chu tihchhiat chakin an chhungkaw rohlu an rauh em em mai chu Ivy nu hnen atang chuan a laksak ta daih a. Ivy nu chuan mak tih leh hrilhhai em emin, Eng thil nge maw i tih le? tiin a lo zawt a. Sarka chuan Ivy nu hnenah chuan, Unau nu, nang hi chu dawi thiam ropui ber ni tur hi chuan i tling tawk ve lo a ni. Chu bakah i fanu Ivy hi buaipui i ngaih avangin i buai em em mai bawk si. Chuvangin he kan chhungkaw rohlu dawi thiam ropui ber nihna chhinchhiahna hi chu keiman ka kawl tur a ni. Kei hi a phu bertu ka nih angin dawi thiam ropui ber nihna chu keimah ngei hian ka nei dawn a ni, a ti a. Ivy nu chuan, Ni lo, nang hian kan zavai hian min bumin min phatsan a nih hi. I duh duh a i chet hi ka remti dawn miah lo a ni. Kan Lalram hi i tih khaw loh hi ka phal dawn reng reng hleinem, a lo ti ve tlat a. Ivy nuin a lo do dal ve chang chang avang chuan Sarka chu thinrimin a unau nu Ivy nu chu nasa takin a bei ta a. Ivy nu chu a theih tawpin a lo inveng let ve a, mahse a fanu Ivy chu a venhim a ngaih bawk si vang chuan a unaupa chu bei let zel thei tur lovin Ivy chu humhim tumin a kut chuan a kuah bet ta tlat a. Chutah chuan a unaupa chuan a hnung lam atang chuan rawn bei lehin Ivy nu chu a ti boral ta a ni. Ivy-in thil thlen dan te chiang taka a han hmuh chuan a rilru chu a na ta em em mai a, Ka nu, ka nu, min kalsan suh tia ring taka au chungin a mittui chu a tla ta zawih zawih mai a. Tichuan leiah chuan nikhaw hre lova tluin engmah hre lovin a awm zui ta nghal a ni. An lal fanu nikhaw hre lova a let reng mai chu sipaite chuan lo hmuin an rawn bawisawm nghal vat a. A mar an hmuh tawh loh avang chuan Ivy chu a boral ta ni ngeiah ngaiin kuangin an zawn hawng ta a. An khua an han thlen a, miten an lal fanu fel leh ngil nei tak mai. Anmahni venghimtu chanchin chu an lo hriat chuan mitin chu lungngai leh beidawng em emin an awm ta a. An lal fanu Ivy chu a boral rual chuan anmahni venghimtu magic thil tih theihna pawh chu a bo ve nghal dawn a ni tih an hria a. Chuvang chuan an duh emaw duh lo emaw sarkar thuneihna hnuaiah chuan an awm ngei dawn a ni tih hriain an lungngai tlang hlawm hle a ni. Chutiang chu ni dawn lo pawh ni ta sela, an lal fanu Ivy chu anmahni hmangaih em em tu leh anmahni tana inpe zo vek thin a nih vang chuan amah chu an ngaina em em a. Chuvang chuan a tel lova han awm chu an huphurh tlang hle mai a ni. Chutia an khua thuhruk a awm venghimtu ber an lal fanu Ivy-i a awm tak lovah chuan Sarkar leh a pawlte pawh chuan reiloteah chuan Ivy-in a mite a bihrukpuina hmun chu an rawn zawng hmu nghal ta vat a. Lal inawmna khawpui chhung lamah chuan tihluihna a hruai let leh an lo ni ta vek a. Lal fanu Ivy ruang pawh chu Lal inah chuan an zawn lut ve ta a ni. Sarkar chu lo intifel der velin mite hnenah chuan, Hun rei tak, nasa taka ka zawn char char hnuah che u, kan dawithiam ropui tak mai fanu neih chhun chu hetiang hian darthlalang kuang chhunga mithia a mu ringawt mai hi ni maw min hmuh tir? Hetiang hi thil awm dan a lo nih tak rau rau si ah chuan in rorel tu thar keimah hnuaiah hian in kun vek a ngai dawn ta nih hi, chuvangin chibai min buk rawh u le. Tun atang chuan ka thuneihna hnuaiah awmin he ka magic lung hmang hian ka duh duhin ka ti kual vel tawh dawn cheu a ni, tiin a sawi ta a. An lal fanu Ivy chu an ngaih em em mai bakah chuan dawithiam sual tak mai sarkar thuneihna hnuaia kun chu an hre em avang chuan mipuite chu lungngai em emin an tap leh ta hliar hliar mai a. Chutih lai chuan thil mak tak mai hi lo thlengin Lal fanu Ivy chu a mutna kuang atang chuan a rawn chhuak ta a, boruakah chuan tihkanin a lo awm a. Chulai hmuna awm zawng zawng te sarkar mai bakah chuan mipui zawng zawng te pawh chu mak tiin an hawi phawk nasa hle hlawm a ni. Sarkar chuan thinrim em em mai hian eng dawi thil nge ni ngai a han ti tuar a. Chutah chuan an khaw upa chu lo tawng chhuakin, Tunah chuan thupuan lawk chu a takin a lo thleng ta nih hi. Phoenix kan lo zawn chu tu dang ni lovin kan lal fanu Ivy ngei hi ni, tiin a rawn sawi ta a. An hmaah chuan lal fanu Ivy chu a hma ai zawnga chak leh thil ti thei zawkin a lo let leh ta a. Dawithiam Sarkar hnenah chuan Chibai le ka pu te a rawn ti a. Sarkar chuan thinrim tak leh hlauhthawn hmel em em maiin, Nang hi engtin nge ka pu te te min tih ngam zawk? I chak loin i nu ang mai a nep i nih hi a lo ti leh tuar a. Lal fanu Ivy chuan, Ka nu kha a chak loh vang ni lovin, keimah min chhanhim a duh vang mai chauh zawkin i lakah khan a tlawmin a inpe ta mai chauh zawk a ni e. Chuan kei hi ka chak lo miah lo a ni tih chiang takin ka hmuh tir dawn che a ni. Ka nu kha ka tana a nun a hlan avangin amah a awm chakna leh thil tih theihna zawng zawng chu keima'n ka neih theih phah ta nih hi. Chuvangin kei hi dawithiam ropui ber mai chu ka ni e. Nang hi chuan i rilru tenawm leh bawlhhlawh tak mai avang hian kan chhungkaw rohlu dawithiam ropui ber nihna chhinchhiahna hi chu i phu ve lo a ni. I thil tih man hi ka hmuh tir ngei bawk ang che tia sawiin Dawithiam sual tak mai sarkar hnen atang chuan an chhungkaw inrochun thil hlu tak mai magic lung chu a lak let zak leh ta a ni. Sarkar chu thinrim leh ui em emin Ivy hnen atanga chu thil chu lak let zak leh tumin Ivy lam chu a pan a, mahse Ivy chuan lo dangin amah chu vur khawnah a chantir ta daih a. Tichuan, dawithiam sual tak mai Sarkar chu chuta tang chuan mi tumah a tihnat theih tawh lohna turin vur khawnah chuan a chang ta reng a ni. Ivy chuan a nu chu a unaupa sual tak mai Sarkar kutah rawng takin a lo boral reng mai a ni tih te a hriat chhuah tawh vang chuan a nu chu a lainatin a ngai em em bawk a. Mahse, tunah chuan a mittui mamawh tawh lovin magic thil tih theihna chu amah chuan hman mai theih a awm tawh vang chuan mite a duh hun hunah chuan a tanpui thei zel tawh a. A hma aia tunah chuan a mite tana a tangkai leh zual zawk tawh vang leh a mittui kher ngai tawh lo leh a chakna te hlauh ngai tawh lova midangte a tanpui theih tawh vang chuan a nu a ngaihna leh a nu lainatna vanga a rilru natna te chu tlem chuan a zia ve leh deuh a ni. Misual tak mai Sarka dah bo a nih hnuah chuan Evie chuan chu an lalram Whisperwood lalram chu a din thar leh ta a. An lalram chu a hma aiin tunah chuan a lo ropui zual tawh zawk a. A chhungah chuan mipuite chu inhmangaih leh inrem takin, thlamuang takin an cheng ho ta dial dial a ni. Awle, misualte, mi chunga thil tha lo tak ti thintute hi a hun laiin tluang viau angin lang mah se, an nun a tluang reng thei lo va. Mi chunga thil tha lo leh thil sual tak ti thintute chu anmahni chungah pawh thil tha lo a lo let ve leh hun a awm nge nge thin a ni. Tunah chuan Pathian thu tawite i lo ngaithla leh ang u. Thufingte bung thumna chang 25na leh hnirukna thu hi kan chhiar ang e. Hlauhna lo awm thut te chu hlau suh la, misuak sualte chunga tiauna a lo thlenin hlau hek suh. Lalpa chu i himna a ni si a, i ke chu awk lo turin a veng dawn a ni. Lalpa chauh hi min venghim theitu leh min humhim theitu, harsatna leh manganna thil tha lo te kan nuna a lo thlen chang pawha min thlamuan theitu awm chhun a nih avangin kan mamawh lai chauh ni lovin nitinin Lalpa kan nunah Lal atan i thlang zel thin ang u.